motivated life family te lo dam tlang em hei tu gina pathianin damna le hrisel na te min la pe a kan tling lo chung point kan nu na te ala zuwa chu wang chuan lal pamal som na changin kan zan bu na tang ten kan thawani ti kha han khenon le tai la try in ga ria hei tu gina ke po pathianin dam to kimin kai thawa chu ti rual chuan ka har sana ngai pok allergy wangin ka boi khop maya thu soi ka tan main voi som chuang kan ha chiawa tin kan nar ping khop maya chu ti rual chuan heng ang har sana han to thri te hi a thave khop maya a chan chu mitin hian kan chapo lu duk lo na te pathian mal som na le pathian mangai na kan mu fia thiam the na tura tan hian in hling kan ma mo ve thina tir ko pola po khan lal pan hlinga pe ka wang han lom thu soi ke po dam le hrisel tak ni ve hin gen ria ka soi fo then chak ve tok tak ni gen ria ma se ka har sana chu allergy ka nei na sa ka ha cheu tora ka nar te ping thina ma se heng te hi ka hling lal pa thana min mu fia tir tu tura tan lal pa min pek hi nin ka ria chan chu han dam lo chang te patlinga pumpa voi som chuang han ha cheu te chon lui hai chok maya ama ro chu khang ang har sana kan han to khan damna hlujiate damnom jiate lalpa mangai na te min thiat fia tir thian chu wang chon tura khan ang po idam lo na khumai om mai thei har sanai tok mai thei poiti su lalpan amel moi i mu thena tura ta na man ruwa aman te po khani ve theni engki ma lung oizel ka ching ta ti chungin he khovel hi mangila he khovel hi anuam thiani ole pathian thu kan siara athu puya kan lu main zona kan nei te toite te chana hun han nei lok photila thain ka hria zona chana hun hi a thei chon episode dang te pon kala ron ti chuakanga chumi ma chon tu lai zona tlang lon deu zona tlang lon deu mai ron zo kha chan kan tumanga tungei ni khoilam mi ngei ni ti te zona ka mua ka video hian ka zia ka asira hian ka ming chu Lalmuansanga Khiangte ania ema tin min ko thina 7 day tlanga chung koin kan om ve na thona lama chuan mingin 7 day Adventist ko ra hian rongbol tu pastor kania amai ro chu ke hi rongbol tu apo achuan domlo perpol ala klak lo perpol kania mi tam tak chuanin katling lawan ti hianin misual trong trai ang deuh khan lalpa misual kan min ngai dam ro tia bula trong trai khanin lalpa hepa hi misual ni ngai dam ro lo ti ve thin re men te khatiang ka chu kan ni che lo ga chu katling lo tak taka ka chan chin hi in ria tampo le ka tlin lo zia te ka fel lo zia te in mu anga in ria anga chuwang chuan min ani chu engma ni lo an ti cha khan an tak tak kha ni tak tak ani engma ka ni lo tak tak ti te bo lo kre ve rim shimu la thain ka ria etianga zinga morning devotion kan da pathian thu kan soi wang hian ka thata vu ke mo mi thafam kim mi fel kan ni ti na ni lawa mitling lo lal pa rong bol ve du ram kan ni ti kha a thu chok ni lawin atak takin kan ni na ni ti khami lo khriat sakula ka duwa tin ni min pialam khanin a eng lama thil thlir hlok zia chung chang sermon toy kan soi khami tang khan then khatin zona in ron ne in zona tlang puya chuan a eng zong hian thil ka thlir thiam si lo ka thlir thin si lo thim zong hlir hian thil ka thlira ka piang thar lo ta tina emni pathiana kain khat lo ta tina emni ti zona oma ole pian thar lo hi kan thil thlir dan hian te chia ka ngai lem lo a chan chu mi ring mi zia hrim hi kan pian lima tanga kan than le na kan environment kan ti kan sevel thil thleng te wang hian mi tam tak chon a thim zong ten kan thlir thina tin bible a point lalpa million an ti tam tak te hi a eng zong thil thlir theilo tam tak an omani mosia po kha katanga oxi tu soi kathiam si lo pathian hera khan chuan lam tur tam takanai ni khatiang khan zole eliza te po ni sela pathian ring zo lo wa baal pui thiam tele zezebeli lau khara tlan che duai duai mai ni ma se akal na khan lal para om pui zel tholal pa tharau khara chen jil thori chu wang chon a eng zong in thil ila thlir ve thei ri lo ni pon poi ti su lau su amai ro chu khang lal pa million lal pa zol nei tele bible million kan mu da rin lap lama miril tak tak le mi chuaram tak tak kan mu te ka an beidong du lawa ti chuan atopa chon lalpan chatuanu na chang thei dur khopin anun kha acher chawa a hrual chho thirani ole zona pakhat ka don ve thung pakhat ni loi me ka moza tin zona nupa buai then khan zona hi khan toite han chan le loka train ka ria
ka pasal hi than ka chuan zu inap than ka chuan alera khati chutiang khatiang thil rak rang oma ka then mai don nge in then na hi pathian du zong riem ole Bible hian in then chan na tur hi pani chia kan bua chu chu thina awang le in ui re san na wang ne a chu pol chu in ngai dam thei chuan pathian du zong alani jok ma thina ni kan hi mil lo ti mai mai awang te achung te ka mil lo ti mai mai awang te voini ka thin lema wanga in then hi tum tur ani ngai lo ni chuti rual chuan idin mun ka hrelawa in din mun ka hre tak tak lawa pathian ron la lalpa atong trai la chu lalpa chuan kong dik tak ikal kong tur a ko mu don che a chuwa jon kia thuron lam ai chuan lalpa ne na kun la lalpa ne na tlulut la ani chuan iti tur kong dik tak chu a ko mu nge ngeng che ka ti tu ani ole vona hianin Bible zirtirna pawimawh zual panga ka ti te ti mangin tu toy te ron soi ka tuma Bible hian zirtirna pawimawh tak tak mai oma chung zirtirna pawimawh tak te zinga pawimawh ka ti zual panga ka ron soi dona ma sabera chuanin hun kal to hi athak dang lam theilo ni ti hi Bible kan mu Bible ha engti kan ti mi tu po Christian chuan thil siam taran lo ni ta thil hei te chu an ral ta ngai te an lo thar ta ti ka kan mu thil hlui a omani ti kan hria ta ngai ni Bible kan mu ang hian thil hlui a omani ti kan hria ta ngai ni a chan chu me hring hian hun ton kan nei hian kan hun ton to hian thil tam tak chu kan thak dang lam thei to lo kan du lo em te lo ti pal kan nei thina ni khang alo thlen chang khan setan hian man ro amang thiam em mai ni than ka chu ko rana in manin tuma ma se in nun luin han clear than chu drugs lo khoi to te ni a than chu zu lo in to te ni than ka chu ui re na sola tulu to te ni than ka chu eiruk na wangten in lo zak to a than ka chu inun to dan te i thil lo ti to te wangin i zak ani ma se hun kal to i thak dang lam the ani lo hun kal to kan thak dang lam theilo chun kan thak dang lam theilo thila cham reng ai chuan khata tanga kal son dai kha thil thaber ani chu pathian ina min zirtir dan le min du dan po ni thil hui ta chu an lo ral ta ngai te thil thar alo lang ani ti chung chang kan huang khan inun lui le i hun kal to hi i thak dang lam thei don lo chu wang chuan inun lui le i hun kal to khan cheng reng su khata tang khan kalla i ke pen la i thla zar la chak tak le huai takin omla malam panang che azir Bible zirtirna pawimawh ka ti panni na ave thung chuan midang te ngai dan hi ini na ni lo ti hi ani Bible hian tuna ka thu soi tak kha direct taka ji na chu ommi alo ni ma se Galatia book kha chang so ma khar engting ati mi hring ti lom tum ni la Krista boy ka ni lo wanga ti mitam tak chuan kan che vela kan Khiangte kan member puite kan bul omte opinion an ngai dan kha kan ngai pawimawh lutuka mi te ngai dan mi ten thing min tiang ti lau reng reng te mi ten sual min tiang ti lau reng reng te mirang ten min mudan adik lawang ti lau reng reng ten he khovelein nuamin hun kan mang thei lawa tin mi then khatin min han soi chi a kan ni na ang te kan ni na ang chelo te min han soya kha wang khan thre om kan ti a malam pan har kan ti ma se mi te ngai dan mi te soi dan che kha ini na ni lo ini na chu adang de ini Krista iso Krista a pe chuan a thian a fa inia midang ngai dan hian inuna mun achang thuil tu kan ni chuan he khovel apman nom thei lawa tin Bible zirtirna ang lawa kalna ani bok ani adang le chuan Jeremiah bungsom ni pakwa changsom pakata khan heti hian ti itana karem ro chu keima achawin ka hriat ti hilal pa thu chuak ani chiat na ni lovin thil tha in Beisei chu in chan theinan ka ruam manani ti Jeremiah bungsom ni pakwa changsom pakata mitin hian zinkong in ang lo vek kan zoni ti kan hello thira minang enton reng reng te minang nun ot reng reng ten hun kan mang thira ziak tu lar tak mai Philippian sia khanin CS Lewis ziak akwa chuanin ka hria ale khabu khan heti hian ziak chuaka mi kan va it si ke mo mirang te nun kan vo hian pathian poi kan soini ngati ge pathian hian midang lam big le mi tha mi unique ni turin min duanga chumi du khoplowa midang te
dan te midang te nun dan te midang te ni dan kan va owa kan va thi khian lalpa poi kan soya lalpan ni tura min duan dan ka kan du lawa kan nol ti na ni chu wang lalpa poi soina ni ti ini na ang khan lalpan mang du cha ini na ang khan lalpan mang ai cha ini na ang khan I thave to ka ini na ang khan lalpa nera kirlero tu te mo I en to ne mo tu te mo ti dan anga piang I ti ve kher kha ngai lo I zin kong le azin kong ai nak lo chu wang chu na lo zo na min ron zo tam takhi direct taka ka chan du lo na chan le ka chan the lo na chan chu I har sana kha ke ai khe chiang zok tu chu kan pathian hi ni lalpan a khe chiang lut tuk cha chu wang chuan I zin kong zo kha ka zin kong ani ve lo I kau na don le ka kau na don po ai ang bok hek lawang chu wang chuan a pawimawh pera chu lalpa ne na thing thi la lalpa ne na tong trai la lalpa kanuna hian tum enge nei lalpa kanuna hian enge ti tur min du kanuna tum ina hi khet thiam turin lalpa min tran pui ro tin pathian he na dila lalpan fina thinlung apenge nge don cheni pathian chuan ti ti kha intana ka rem ro chu keima chawin ka riati lalpan kanuna tum anei le arem ro thi amma chawin a ria chu wang chuan tu pa emo tu nu yemen emo a I chan chin a soite ani lo pon nang ma angai dan chaka ini na ni lo at ka tiang tong khan I zin kong zo po ka I thenom pa zin kong zo ne nei nang lo tharau zin kong pe chu ai in ang lo le zo le chu wang chuan mirang I te lo apoi mo rual che in mirang in an te na chaka la lungrun vak du su lalpa ne ni in kar fel kha apoi mo per zo ni lalpa ne na kan in kar fel to chuan mirang le na kan in kar poi a fel mai thirani chu wang chuan I kong zo lai kha arran lalpan mi mak dang lam bik tur aduan cheni hey kan kutje hian enta ula he khovela hin mi hring luk le dik on engama zat kan oma chu mi hring luk le dik on engama zat oma chuan hebi kutje kan ti in ang hi pakhat ma lo ni chu mi je chu lalpan unique dang lam bik ni tur aduan cheni chu wang chuan minang zin kong zo kha wa thik lo la minang zon kong zo kha ding bi ga ngai lo la minang nun dan kha thabi ga ngai lo la chuai chuan lalpan itara kong aruata kha mu tumla chumi lampan chuan kalzo kang che a point palina chuan bible zirtirna ka mu tha ka ti zol palina chu I beidon hun huna khan I bansan hun huna khan mi beidong ini a I bansan hun huna khan mi lo chamini he khovela hen tu ma lo cham turte beidong turte lalpa duran omlo Ekting eti sam som thum pasari la han heti hian atia tlutin ma sela atulhen lawang lalpan akut achel zui thin ati tlutin ma se atulhen lawang lalpan akut achel zui ani ati chuwang chuan tluk hlen lo hi apoi mo ber lai chu nia inuna khan harsana poron thleng eng ang ma sela itlu thinang itlu fowang itlu nun on zelang ma se thole zela kal le zero lalpa hi abeidong ve ngai lawa I beidon ma chu lalpa beidong don lo chu wang chuan I bansan ma chuan mi hlo chamini lo ti bible ra min zirtir dan chu ni chu wang chuan bansan ngai lo la beidong ngai lo la lalpa pathian a hian irina ngat tlat rang che bible zirtira poimo ka ti zol pangara ve thung ro chu hi ni hey bible chu nek ti kha itu ra chu isenge nge do ti ni suppose what goes around comes around dinan soya chu hey tu lai movie toite te hemi drama toite te siam thin ho henan war khop maya chu mi zia chu he shing nu ni avira he shing nun vira hian kan tu ra chu kan senge nge a ke ma ni kut nu chu a thalamin emo a chhelamin emo kan senge nge thirani Galatia bungruk chang sere khanek te gati bumin su pathian hi ngai ne brual ni love mi na tu chu aseng ngei don ni ti chu wang chuan kan tu ra hi kan seng vek don bidang te kan leina ta midang te kan mangai chuan midang te leina kan hlo let ve don midang te kan leina ngai lo midang te kan tran pui ngai lo chu mi leina po kan hlo le don lo ni ti hi izir chuak te ngole khang pui mo rang ka ron soi tak hun kal to chu athak dang lam the lawa midang soi dan che ini dan ani lova zin kong shan midang zo ang lo I zo ani ti hre turin ka du che a tin I ban san ma chon mi hlo chami ni lo ti le I tu ra chu iseng nge don ani ti hi bible zirtira zinga chon poimawh ka ti zual te zinga mi ni a
chuwang chuan lo zir ve chin la ka khan inuna a tha zo in ngong ane nge ka ring ani ole tukina hian ka soi tong khan ka hritlang ni lem lo ka allergy vai ka nar ping lut tuka a indu angle kema pon ka duang ka soi lei the lo in mi hriat thiam na te po kan ron dila ni masal eng poni sala a soi tu chu min en lo la lalpa rin ngatin lalpa a chuan a lom thar zelila kan pathian chuan min ti thlon lowanga he khovel hlim dakin kan manga chatua nuna po kan la chang ve ngei don ti be se chungin malam ipan zelangu tin ka som du choni lalpan malmin som ve se amen